Primary Department Zirlai le Zirtirtu zong te in zawai in chibai vek bule Zirtirtu Lalrempuii Hnamte kania voina hian Zirlai pakwana Tuipuisen kan thu kan zirdon ani ole Tuipuisen anti chu alian khop maya akam le lam atangin akam le lam po mu phak ani lo ani chutiang khopat lui liana chuan han tang ta ula sipayin ron bok che usela idin nge in ti ta kang in mang ang reng mong tero u voina hian Tuipuisen a pathian na thoro pui tak chanchin kan zirdon ani ai gupta rama chuan Israel mite chu anti du da maya shom antor na te chu pathianin alo sha a Mosian mangin kanan ram ashwai chuak ta ani khomi zong te Peter le putar te no pang te le an ran vul te thlengin an kal dua to mai ani mi pa puitling chin phei kha chu nuai ru chuang ani kalpu an kal chak thei lawang te ro ma se an ram tiam kanan ram chu panin an kal chara an hlim em ani kalkong an sha theinan pathianin chhuna chhum dingin ashwaya zana chuan mei al dingin ashwai ani na thoka an chhorte zong chu an tlan chuak ta vek si a Pharoa le ami te chuan an ui le si ani sakor to lai liu ten den chuan an ta a Tuipuisen kama chuan Israel mi te chu an va phata ani chu mi pui chu an mang ang em a Tuipui an tlan lu chuan an tla hlum vek don si a an lo mai le an lo din mai ringot chuan ai gupta mi te chuan an that don box si an mang ang em ani chuta tak chuan pathian na thoro pui tak aron lang don ani an mani hruaitu chhum ding kha pathianin ai gupta mi te ne na anin kara chuan aron din tir tat ya te chuan ai gupta mi te chuan engma kha an hu thei to lova an tan chuan khwa kha athim ta vek mai ni ma se Israel mi hote tan chuan engkim kha a eng le vek thung si ani te chuan Mosian chuan Tuipui chunga chuan atiang chu han lek ta a chu vele chuan Tuipui chu alo inthen ta phok mai ni chu ta chuan Israel mi te chuan Tuipui chu an zo ta hum maya sipai te po chuan anon ve zel na Tuipui chu a chan ve anon thleng ve ani ma se Mosian khanin atiang ka han lek le a Tuipui chu alo infin le ta feka sipai te chu Tuipui chuan achim ta veka an zawain an thita ani chu pathian chuan ami te chan him nan le amel ma te ti hlum nan chuan engkim ati thei ani khati zong kha vuina kan Zirlai te chu ani thuvon hi samsumli parukna chang khat ani a ka soi zo ai lo soi ve do le pathian chu kan in hum him na le kan chakna mang an laya chanpui var tu nai reng ani voi khat ka soi le ang samsumli parukna chang khat pathian chu kan in hum him na le kan chakna mang an laya chanpui var tu nai reng ani tuna zo na kan in zo tang in ngai thla thange ngai thla thalo zo na kan in zo tang Israel mi te anti duhdahna ram kha engram nge ni kha ai gupta ram tro ai gupta rama khan Israel mi te kha anti du da em ani Chhun le zana Israel fa te hruaitu kha enge chhuna chuan chhum dingin a hruaya zana mei al dingin a hruai ani Pharoa le hote khan Israel fa te kha khoi bulah nge an va phak kha Tuipuisen kama tro Tuipuisen kama khanin Pharoa le hote khanin Israel fa te kha an va ma ti chuan Tuipuisen kam bulah khan an va phak ani Tuipuisen alo inthen ma khan Mosian engin nge atiang alek ani tro Mosian khanin atiang alek kan chia khan Tuipuisen kha alo inthen ta ani khati zong kha vuina kan Zirlai te chu ani a no pang zong te vuin ni man nom vek ule